Florida a kholian vaklo pakhata hian in pakhat lar em maya oma aro pui wang le amoi wang lama lar ni lovin a thon thu hlui wang a lar ani chu in chu Riddle House tia shat lar ni in dang aya danglam na em a nei shan lawa thil mak thleng lo sila chuan shat lo em lo tur in pakhat ve mai ani he in hi Riddle chungwa in kumsang khat zakwa somni borvela an din ani a buaina tak chu kumsang khat zakwa somni pasaria a injan he ina hian pakhat khomiten an ngainat em mai Joseph Joffini ti mingpu chu tha ani a he in chunga hian a ruangan hmu a thi chandik tak po hai chhuah thei ani lo chen khat chuan in ruk tumna kal swal ani ringin chen khat chuan tol tha chak ve shim mi swal atong fu ani an ring boka hetia tol tha na a thlena chang hian he ina hian thil mak tak a thleng chho chanta ani he in lo tu te hi an rum ro ka chang chuan pen thom le chong thom te an che china bungra te chu ama hian a ron che son le ringot chin kolum em lai po in chung mun chen khat borak chu aron vot le vur ringot china he in hi chung ko tam takin an lo lu china ma se thil thleng china wang chuan tu ma lo reinga man om ngai lo kumsang kha zakwa somsaria plain chung kwa chuan he in hi an lo lut ve a an lo lu atanga zan tampoliam ma chuan an fanu teirol chuak chan Linda chuan mangchhia hla om em anei zan tin tamaya amumanga chuan hlimthla ron in lanin a bengbula chuan chu hlimthla chuan a vota sur china in chung kiltina a chetlalai chu a enthla in a zui reng thin zan tin chu tiang manga hlir chu mangin a hlau luata wang chuan a che chuak zan tin tamaya chutia amutna atanga a har chhuah hnu po chuan thireng tu anomang that hian a she thin a chung te chuan tleirol chuak chan tirani a enge mo awanga aril ru ha in mangchhia anei tir ni in an ngai maya an ngai thu tak sak em lo ma se jum khat chu an ngai dan thlak danglam sak dor thei tu tur thom mak tak an cheveta a zan re lai tak ni in har sati taka tho shok ri chuan an mutui lai chu kai harin an in chung bungro hlui da khom na changa lo chhuak ani ti chuan she theya en fia tura a chung an lu chuan eng thil ma an mulo ma se an ma ni thireng tu anom nia shiat na mak tak chu an neya a chung chu en fe in compartment ruk pakhata chuan thalak hlui fia lo tak le journal chu an mu chhuaka chu Joffini ta ani chu journal a chuan he in chunga a chen laia hlona nei thin dan te le a thil don mak tak te chu alo ziaka azia hnung berni chu a thi ma zana azi ani a thil zia toblama chuan ka chunga thil rap thlak takan thlen tir don ti chu aziak chu thil an hmu chhuah nu chuan plain chung kwa chuan chhuah san ngal makan tuma an chunga thil rap thlak zo ka thlen chuan hlawani plain chung kwa in an chhuah san nu chuan Riddle House chu lo alawin kumenga moza da ruak renga mi zong in an chi rona tu hnuah po Florida mun sang na saber te zinga chiar tel lani Ghost Hunter tele thil she chiang chak shim te ba kin an tlo ngam to meu lawa atlo tu te chuan boruak vot te chu tongin o te chu an she ve china chu mai ba ka chuan hlimthla chekwalan muchin chen kha chuan Joffini a tharau kha chol ha dam theilavin helai hmuna hian ala cham bang rengani an ringa a thi dan mak tak kha an chui chwa huna la ngak rengani an ring kan oi zonga ni emo ni lawemo helai hmuna hian thil thlengala om renga tharau chenga om ti bakin tu man soi fianga ina an shelo plain chung koin an chwa san hnu khan thom thatani to lem lawa mitam tak chuan thudi khai chwa tumin fia turin an lo chil china chen kha chu ton shiat hlo om tak ne nan ron kira kirngam to mi alo po an omani kumsaka zakwa somriat pathum khan historian pakhat Ellen Carson he in chanchin ngai ven em tu chuan chui chian ve nge etuma Joffini a thi dan mak tak le he in chunga thil thleng shin te chu a san chui chwa nge etum nget bunani he in chung chang le he in nena in zom thil lui da chat zong hai chwakin azir chianga mana changa lo la to tu te zong po azon chwa thei ang chu akom veka
a thei ang chuan an thil ton hrang hrang te chu a zawm khawm zel bawk. Hetia zirchian hna a thawh lai hian newspaper article pakhat chu hai chhuakin thil mak tak a hmu chhuaka. Chu article ah chuan Joffini tha ani hnuah thil thleng rap thlak leh hlo om tak tak te a lo inziak. Riddle chungkua hian an chia an dong ni in an khaw chungah chuan thu a thang chiama inthoina lam thil bai pui thin Miriam Blackwood ti thil ti ani an ring bawk. Thiamna hrang hrang a nei awangin an khua chuan Miriam chu a lar hle a amah hre lo reng a num lo. Mi hmahun tur te hrilh lawkin thlarawa be thina mahse article a inziah danah chuan a hmahun hrilh lawk a thlen dik lo fo awangin lem changa an pu a khomi te chuan an en san pha ani. An khua a chhuah san hma chuan Riddle chungkua te hi an chia a lo a chutia an khua in an en san awanga phubalak nan chuan Riddle chungkua te chuan thil rap thlak tak an tungang ti in an chia lo ni in a inziaka. Chutiang thu a hriat hnu chuan Ellen chuan Riddle house chu tlaw vele reng reng a du a thil dang engemaw hai chhuah bel thei a in be se ani. Tlai khawvawt tak hnuaiah Riddle house lampan chuan a chhuaka. Flashlight nen tang kopin hnu chhui hna chu a ṭan ngal molmola voice recorder le camera a keng bawk. Room eng riai riai a luh chuan boruak chu a rit ngal lul ni mai hian a hria a a danglam ngal vek. Chu room chu an in chung room len chungkua in thil hlui an hai chhuahna hmun kha ani a. Chuta Ellen chuan a hmaa a kal tuma a hmuh mia lo thil chu a hmu fuh chata thing bana thil in ker chu ani. Thil inziak chu an chia hi ala tawp lo ti ani a. Ellen in chiang taka bi hnai a tum lai chia chuan a light ken chu a phe zuk zuka a taksa chu a hik ngal chhuai chhuai bawk. A lo chhuap na hriat si lo hian phun risir ser ria hria a. A voice recorder chuan fia vak lo hian a lo record fu lo a min pui ro ti thu a soi. Ellen chu a hlo awang le boruak ron vot awang chuan a khur beuh beuh a lim thla banga ron lang le zeuh zeuh thin chuan a ti hlau hle bawk. Engemaw tak thil thleng a lak fu takin ti thuah a camera chu zan khua in a kama a tuk zinga a camera footage a thil hmuh chuan a thawngin a ti hlau hle. Zan khua in camera chuan hlim thla chekwal lai vel chu a lo la fu char chara. Hlim thlamak tak chuan kum tam tak liam ta a thil thleng chu a lan tir ni hian a hriata. Hlim thla pakhat chuan Joffini a thi dan ni awm tak hi a ron lan tira. Joffini a ni awm tak hlim thla chu a hlau hmet hle bawk. Recording chu en chiang zelin a zir chiang zela. Thil thleng chu a rem khawm thei chanta. Joffini thi na chuan a hma a thil rap thlak tak tak lo thleng to te nen in zom na a nei nge ya. Riddle chungkua te hian Miriam i an chia an dong nei ti chu a hre chuak thei ta ani. Omreng na chia po ngai lovin chu in chu a chhuah san ngal vata. A thil hriat thar ang chu khomi te hnena chuan a hrilh ve bawk. A thil hmuh chhuah le avaton ve zong zong te chuan chu in lo mual phau to na sa chu a ron bel cha a. A hma zong a in hlo le chi ron a hlo zual na sat pha. Hunrei tak liam to a thil thleng awanga chutiang em a hrang rei mai chu makpo an ti a. Chen khat chuan Joffini a thla hi an hmu zeuh zeuh thina a chawl ha dam ve thei ngai dawn lo ani an ring. Chen khat erawh chuan Miriam Blackwood ti an chia kha Riddle chungkua chungah chiah tla lovin anin le a vel te pawh hi kha an chia kha na luah tel ni in an ngai ani. Ellen in thil rap thlak tak a hmuh chhuah hnu kumsang khat zakwa somkwa panga a Riddle house chu Florida a hmun hrang ber pawl a chhiar ani a. A chunga thil thleng le hlo om te chuan daih lam ma pan thei lo a. Engtik lai po in a hlo om renga an soi top thei lo bawk. Luanga manum to lo awangin in po a hlui sawt hle a. Fia chak le hre chiang chak an tam em lai hian an chia sut tumpol po an lo om ve le zela. Paranormal investigator le historian lar tak Dr. Samuel Hale hi supernatural thil mak tam tak alo chin fel to china wanga hriat hlo le lar ani a.
Riddle House le a hran dan te hi alo hrial ve chuan engemaw tal hriat ve a. Thudik zik tluak tak hai chhuah chakna chuan a ril rua luah khata. Expert team te nen Riddle House chu an pan ve ta nge ani. Tech specialist le historian te an ninuka a hriang ngei tih finfiahna lak fu le an chia wang ani tak chuan an che su chu an thil tum ber ani. An hmanrua te chu buat sayin zan khua a nu chui hna kalpui tur chuan anin buat saya. Nia tlak rual chuan an hna chu an chanta. Medium Rachel chuan eng thilemoni Riddle House chen chil tu a om tih hriat na chu a nei chop chil nga la. Buaina la chin fel lo nena in zom na nei. Chakna makdang lam tak nei chu he ina hian ala cheng ve ngei ti a hret heya. A thiam thil mang chuan in ala cheng tharau chu engpo ni se bia ka tumta ni. Chuti lai chuan Dr. Hell le David chuan thil hlui an la hai chhuah lo hai chhuah tur om tak in ti in. Bungro om ang chu an lo dap ve mek boka. Joffini emo Miriam Blackwood le a an chia chung chang chu eng thil thare mo tak hai chhuah anin be se ani. Chuti lain tech expert Lisa chuan mun shanga voice le video recorder vel chu alo kam kwal ve mek boka. Zana lo rei zela Rachel chuan Joffini a hun hnung chu amit thla in a hmu theita. Amit thla a thil hmu chu in chung room a chuan ani a. Chu room a chuan lut ve in boruak lo dang lam chu a hre ve ngal. Chu pindana chuan a thiam na le a theina chu na sa takin a ron chak thuta. Engemaw om ve nen chuan in hriat po in anin be theita ani. A an chia a chang chuan engtin nge chhuah zalen ani theyang ti a han zota. Chana adon chuan a ti hlavin a chong tak zet. Thudik hi soi chuak ro. An chia hian min phuar khom vek ani ti chu ani. Chuti lain Lisa chuan thom mak tak te. Limthla mak tak te chu alo record fu ve boka. In chung room gila chuan mihring limthla ni om tak a lang reng maya. Chulai hmuna chuan engemaw a omani ringin enfia chu atumta ani. Uluk dewin video chu an en le pot hnuah David le Hell chuan compartment THURUK a om ti an hmu a. Chu an han en chiang le a. A chhunga chuan vaivut le maimum rilin an lo bo nuai to bom chu an hmu chhuak ta ani. Chu bom chhunga chuan lekha thon hlui to journal hlui to tak le amulet tiang rengvel an hmu a. Journal chu Miriam Blackwood ta ni in a hun ton le khotlangin an ensan dan te. Riddle chung ko chunga an chhelo mai do na ril ruwa put chan te chu chiang takin a lo ziaka. Lekha thon chu Miriam le Joffini te in thon kwal thin ani a. An lekha jang chuan in zomna engemaw tak an lo nei to ti a hriat theya. Thutiam bo chia chung changa nasa takin anin ti thiam lo ti a hriat thei. Riddle chung kwa le Jo te chunga a thin rima wang chuan an chia alo a. Amulet chu an chedon na bul ber ni in alang. Rachel chuan a hriat na chu mang changka in. A chian te chu in thoi na nei puya. An chia chu su tan tumta ani. Chi manga rin bialan siama chuan amulet chu da in. Journala chuan khotlangin an lo ti nat to awanga ngai dam dil na an ziaka. Chu rin bial chunga chuan da telin ti tak zetin in thoi na chu an han neya. A journala an ngai dam dil na zia an chher mek lai chuan in chung boruak danglam tak chu zoi muangin aron thoveng tiala. Limthla lo lang thin te po chu an ral rial an mania lo ruk na om po chu are tial. Jingkhua alo var meu chuan phurri ta zang hok ang mai hian boruak chu a thoveng hok to. An hna an zo fel ni anga in Riddle House chu thoveng takin an chhuah san ta a. Kumtam tak chung Riddle House lo ti buai to tu an chia chu an sut ngei ni in an shebok. He in hian thil lui le THURUK tam taka paya. Chen khat chuan an chia om to lo ma se lo om shim apai tlat ni nan soya. Thil mak shil fia hlei thei lo om na hmun ni a hriat ani renga. Joffini le Miriam Blackwood te thon thu po hian hriat a hlo reng dona. Mi huai senin thudik an hai chhuah ngam hun.
kumtam tak chung an lo ngak to ani. Dr. Samuel Hale le a team ten an chia an sut nu hian Riddle House chu chei that ani a. Thila danglam tak nu hian a che vel boruak po chu a danglam sot hle ni in committee chuan an soi nge a. Anin po hluin ram to hle ma se a boruak ani chur to lem lawa. Ma se hetiang ani to chung hian mitam tak chuan an chia chu ala top tak tak an ring lo. Kumsang kha zakwa somkwa pasaria Mitchell's chungkwa te chu Riddle House a hian anin son luta Emma le Mark Mitchell le an fanu tleirol Sophie te an ni. Amanatlom ema wang le thomak tak tak a om to ngai lem lo wangin an lo alu veroya ama a he in thon thu te po chu lo she ve nel nol to ma se an chia su ta ni to ti an shia ta wangin an hlau du lem lawa. Thatlem te chung chu an nun po apa nga ya ma se hunaliam ve ze nu chuan thilmak tak chu aron thleng le chanta. An lai chu akha to khian aron phele zuk zuk china. Anin chung boruak chu voile khata aron votle thu chin. Pa ber chuan an thom sha chin tele chutia an lai ron phele ringo chin chu anin hlui to wanga amo pu thlata. Ma se an fanu Sophie chuan rin chung kwa te fanu to nang khan mangchia anei ve chana. Tlai kha chu Sophie chuan thalak hlui de umai hi an in chung pindana chuan a hmu a. Tharlak chu fia lo veo ma se mipa chen deuh sung ani ti chu a hriat thei. Thalak hnungah chuan Joseph Fini ti hming a lo in ziaka. Chutia hmel hriat lo thalak lo om ringot chumak ti in Joseph Fini chanchin le an chen na Riddle House chanchin hlui chu angai ven thar yawa. Reife a zir chian hnu chuan a thil hriat chhuah chuan a oma tinuam thei lo. Dr. Hales le a team ten an hnu chuina tlema zong an hnu chia chu a hmu chuaka. Anin thoi dan zia na le recording chen khat te an ni. Chanchin bu article hlui to tak Miriam Blackwood chanchin in zia na po chu a hmu chuaka. Thudi ka hriat chak ema wangin Jupiter changa mun hlataka lo in son to Ellen Carson chu a be popa. Ellen po chuan a chhui hnuah thil thleng zel hriat a chaka wangin Sophie hmu chu a lo rem ti ve mai bawk. Ellen chu a thil hriat thar chuan a ti hlau hle a. An chia an sut to angin lang ma se chambang ala om theya. Chu wang chuan Riddle House chu chena chi a ala ngai chia lo. Kumsang kha zakwa somkwa pasari kumtob lama Ellen chuan researcher team shwahin Riddle House chu an pan le tange nge a. Thuruk zong zong hai chhuah ala ni lo ti chu an ngai dan ani. Chu wang chuan engkim hai chhuah ti top vek chu an tum ber ani. An thlen chuan in chung boruak chu adik lo ti an hringa la. Amma a omang chia kha ani le to. Ellen le a team te chuan tu mala hmu chhuah lo bungro thuruk chu an hai chhuah bel le a. A chunga chuan Joe Finney le Miriam Blackwood te thil emo alo oma le khathon journal le amulet bokani. An amulet mu thar chuan Dr. Hales le a team te ai khan chakna anei nga mel zok dai le ngala. Dr. Hales a team te zinga mi medium Rachel puina chu an ngin le ta topani. Rachel chuan boruak danglam chu aron sheve le chata. Miriam milung chu an lati oi chia lo ti chu a hrethiam ngal. Avoi ni na tan Ellen le Rachel chuan in thoina chu an nei le ta a. Amma a ina khir khanin an ur sun dai izok boka. Tunjum chu a an che sut lam ai ma in biak rem na le ngai dam dil na lam an thurbing dewa. In chung boruak chu na satak hian aron dang lama. Rei deuh thatha lawa an be ngar nu chuan rei tak thok in sum to ron tho chhuak hok ang mai hian boruak chu thok le khata aron zang hoka la uruk nan nei po chu are twal. Hemi hnu hian hun engemaw chen chu Mitchell chung kwa te thi an la cheng chhun zoma. Sophie mangchhia po are tiala a shan chhun zoman she to lo. Tuna chuan thlasang ve chin te po thlasang hmu chak wang ni lawin a sang to lo ti fin fia turin an kal to zoka. Tharau suan na tho te hi ne thei ani ti
PHENA thatakani to ani kumsang ni fawang lain sumdong pakhat Richard Harper chuan Riddle House hi alei vele a mase Richard ero hi chuan ahma athil hlui tam tak omna Riddle House ming thang taka khan siam le adu a mase ahma a athandan ang nilavin thonthu poimo tak koltu ani wangzokin thum chata du a hetia an thum chat lai hian kumtam tak lo inthuk ruto thil poimo em mai chu an hai chuak le ta an thil hai chhuah pakhat chu kongkhar ruk ni in chu chuan in hnuai chamber a po a chamber chung chu an han hon chuan thil hlui tam takan mu chuak le khabu le bungrua te ani a Joffini le Miriam te thil hlui bok ani doi thil le in thoina kai hnoi manrua po a om nuala bom pakhat in kaltlat an hmu tel chu an hong thei lova hontuma an be ngial po in an hong thei tlat lo thil hriat chian an cha ka wangin Richard chuan Dr. Health puina chu angen vele a bom chanchin han hriat chuan Dr. Health po chu a phur hle a Riddle House ava thlen chuan alo lang thar vur to chu makati a boruak po ahma zong ai chuan alo dang lam to hle ti chu a hai lo ma se le hnoi pindan chuan engemaw tak thuru kalakol nge yani aringa Dr. Health chuan historian pakhat Claire Roberts chu a hruai ve boka an pahnih chuan bom chu uluk takin an endika boxa thil inker chu manlaya thil ven himna na an doi man thin symbol ani ti Claire chuan a hrengal chata bom chunga chuan he in thuruk poimo tak hi a om nge an ring ngal ani manrua le technique hrang mangin an han hong thei shama document lui tak le Riddle House map kuta ziak chu an hmu chuak Miriam Black uti diary adoi mandan le a man chan chiang taka inzia na chu alo om boka map chuan Riddle House kil hrang le mun thu ruk te chu alo tar lang vek bok a an chia hriat chhuah a sudani lo nan Miriam hian thil thu ruk alo nga hle ni turani a an chia sudani theina sil poimo hnung ber po in hnuai hmun ruka alo da tha ti chu aziak tel bokani sil poimo hnung ber chu zon hmu watangai ti hria in an zong chhun zum ngala in hnuai leiver te chu an hmu chuak thar zela map chu zui zelin an lut thuk zela an lu thuk po le boruak chu avot tul mai bok atopa chuan pindan dang chu thleng chuak le hlolin chu pindan chu in thoina na an man thin ni om takani chu pindan lai taka chuan thir thingrem in phum chu an hai chhuaka ahma abom an hmu chua thil in ker ang chia chu alo in ziak le harsawak lawa an hon hnu chuan in thoina man rodang le Miriam Black uti diary hnung ber chu alo oma chuta chuan a doi le an chia zong in zom dan chu kim chang takin a ziaka ma se su ta hlo om tur zia chu a ziak tel bok ma se chuti chung chuan sut dan hnung ber chu alo in ziak tel ang loya sil hnung ber chu a hmun ngaya a om chung chuan an chia chu a top ngai don lo ti a in ziak tel bok a an chia chu kir to lo tura sut ngei tumin film kur thei ang ber chuan in thoina to ber chu nei sha man tuma Miriam min sut dana zia po chu mai nei lovin an zom thapa in thoina an zo chuan ahma ang bokin boruak chu aron zang le hoka sil to beran ti chha hnu chuan Riddle House an chia chu atak taka su tanita ani alo tum ang nge in Richard chuan chu in chu mi khwal thena hmunata na siama a hlui ang chuan thum tha in cheidang lam em a nei lawa lut po a hlo phian ani ole tun chuma dan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lawa ithlang saka wangin kaloma ka video te ingai nat zong ani chuan ko ngai taki min lo subscribe sak ve don ania